mitam tak chuan nun hi omzenei lo ang mayangain ho takin an mang thina a then ero chuan uluk takle fimkhur takin an mang thung then khatte ero in nun thlak hlelna re neilovin an nun hial an lo ti to boka a thenin engkim mai hi thilpa ngai le nitur sa ang shimangain enghel le ngai tu neilovin hun an mang mek ani nang enge ini vele engma hi iphu wang re nga ineya ngai suang che zana tui takin imua atuk zinga dam taka I thau thei te kha thil ni tu shim shima ngai lola imit I han menga thil moi le tu om tak te le thil engkim I mu theya I mangai ten ngai ema an ko che po in an ko che ti po I hre thei boka tuk chuan I ain atui le tuilo zong zong I hre thei bok asin enga hian nge lung oi lo na tur ila nei le pathian malsawm na idon zoza ya hian ila lawm theilo fo donem ni zana tui takamu a muhlen ta tam tak an oma khovel eng mu theilowa indap chop tam tak an om boka dam reng sia thi na po se theilo zeng tam tak an om ti hi ngai to fo te khai chu tiang zelin chhungkwa po nei lo le chena tur nei lo kuddo tam tak an om lain nang chuan sikle salaka in hum him na tur in nuam takle chen pui tur chhungkwa inesin ka thian du tak heti chunga lung oi lo na ila nei fo ani chuan ziak lo le khapuan le pen la chuakin ilung oi lo na zong zong le pathiana ilom na te chu ziak chuak ro le ti chuan pathian malsawm na idon to zong zong atang chuan lung oi lo na tur ain lom na tur chhan chu ilo mutam to zawk ngeyang inun konga thirdan tu zoka thil engkim thlir thei tur chuan thil hote teya ingai thin te kha a hlut zia refiala pathianin mal asom na chekong tin renga khan lom na chang hriang che chuti chuan nun hlim zawk nein pathian malsawm na chu ilo chiar thiam to anga inuna thil lo thleng apiang te chu donson dan le machon dan tur ilo thiam to ang Thlirtu du tak pathian malsawm na chiar thiam tur le donge turin du sakna kalana che